ole tu in chu Ngaihdamna Thiltihtheihna chungchang toite in hanzir hoila train ka hria Bible chang karon share de nual dona ole tu in chu Ngaihdamna chungchang hi zir hoila train ka hria kan thu soi tu de kan soi ma in pathian thu thiang himi lo ngai thlateng mathai bung som pariat chang som ni pakhat na train kan chiarange chumilai chon petera lokala hmena lalpa ka unawin ka chunga thilti sual sela voi engzat nge ka Ngaihdamang voi sari thlengin emni ang atia isuna hmena voi sari thlengin ka tilawa che voi sari mun som sari thlengin ka ti zo ka che atia pathian thu kan chete kan zatan mal som ro se Ngaihdamna hi pathianina hetilaya Christian te tana hi kan zom tur thu ada chon zom har perte zinga mi ni karinga chuti rual chon pathianina athu pek min pek te zinga chuan Thiltihtheihna pai tam ber te zinga mi ero chu ani karing thungani midang te Ngaihdam theilo na hi tur in ang deuni a tur mi kan pe emo mo mani na kan in chuan enge kan beisei thin midang te thi turin kan beisei an lopon mani ka thi kan tum ti la lo ni tani chu tiang bok chuan midang te Ngaihdam theilo nen kan thlarau lam nun ati chaw em atin ke ma ni nge apo ra thalo achua thinani ani le FSC bungli chang som thum panni atang khan sierta ila FSC bungli chang som thum le panni khan engting ati khak na te thinu na te tau na te an na te soi chen na te zong zong chu ban sanin omro se sola zong zong len tin in khongai tona in leina na in omula pathian in Krista Ngaihdam cheu ang bokin in Ngaihdam ton roti Ngaihdam hi pathian atanga chuakani tu in nge timasa pathianin Ngaihdam na hi aron king pathianin min Ngaihdam ang bokin in Ngaihdam ton roti kan mishing puite kan Ngaihdam don kan ria dreng tur chu pathianin min Ngaihdam masak zo ka wa Ngaihdam tur kani tu emo khan a phulo chunga tinge i Ngaihdam atul pathianin a Ngaihdam masak che wang khan i Ngaihdam ve kha atulani wo pathian hianin min Ngaihdam lo ta sela chu kan thenom khowenga min Ngaihdam du kan laka thil zual su te pokha ka Ngaihdam theilo te polo ti taila ombe mai the ma se khami te khan kan laka thil tha tilo ma se pathianin min Ngaihdam masaka wan Ngaihdam midang te Ngaihdam ve turin min ti ni ole Ngaihdam na hi at ro puin em le athat na em chu kan thinlung tan ina tang mek kha min chu azalena ni mo min chu azalena ni he praibung som pahnia khanin thu poimo de mai kan hu chang som panga na khanin ka hria film khur ro chu ti lo chuan pathian khongena ta in bo da nge khak na zung enge mo lo chora ti boy chewin chu chuan mitam tak ati bol lo angin an omanga ati pathianin ada bo palang cheu atiani khak na hian mishing te hi engtin nge ti min ti boya midang te mi te ati bol lo ati midang te Ngaihdam theilo na hian khak na zung aneya chu chuan mi te ati bol lo thinani chu chuan midang te kan Ngaihdam theilo hian ke mani khak na oma tin kan na boka tin in lei china ati chia tin harau lam ro na kha akeng tel bokani bible kan mulom tro kaina le abelate una wa khan kaina khan athin rim na le huat na kha achom seilian zela Ngaihdam na thinlung kha puta tumlo atopa nge thlengta chiat na vor topin amma kha athlenta anaw hial kha atilum ta ni ti kan muni johana bungria ta khan johana bungria chang som thum paruka khanin ti hian kan hmuwa chuti chuan fapa in boy aban cheu chuan in chuak johana bungria chang som thum le thum ruk zo kan hi chut boy chu kum khoi ni na amreng alo fapa ero chu kum khoi amreng chu ti chuan fapa in boy aban cheu chuan in chuak tak mewang atiani tingati fapa iso Krista khan boy aban cheu chuan in chuak in zalen tak mewang ati Ngaihdam na hian hun kal to chu athak danglam thelo ma se malam huna I hun lo la kal tu I future ero kha chu athak danglam thei tlat mai ni chu apoi mo iti vem tin chu baka an phu reng awanga Ngaihdam ini lowa
thamua na le limna rem na kha i phu ve a chu wang chuan i ngaidam che khan nangma le nangma kha chua zaleni ni a fa paina min chua zale nang boka nang poka chua zaleni midang kan ngaidam chi a hian mo zalen na nun chu keima ni a hian alo om ta thina ni zalen i du em midang te ngaidam ve thin ro isu krista khan example thade mai alo siam to en ton tu thade mai lo nu che to alu ka bung som ni pathuma khan ti ti ka pa an hi ngaidam ro anti suali an khrelo wani ti ngaidam na hi engamani thutluk na kan vasiam kha ani satler ngot lo he thin lung chung ril la tanga chuak he feeling kan tiang chi kha ani dai mai ni ngaidam na kan ti hi helai thin lung chung ril he kan feeling kan tiang chi hi ani lo thutluk na zo ni ngaidam turam mi na thutluk na asiam khan ngaidam mai ni ngaidam na hi decision thutluk na kan siam ve khani ama chu mi tam takina kan ngai hai thin le kan ngai sual thina chu ngaidam na hian an thil ti sual kha kan va pom pui ta eti na ni lo re reng mi kan va ngai dam hian i thil ti sual te kha adika lom kan va ti na ni chong lo re reng tin kha ngai dam na khan an thil ti sual awang an tor na tur jong jong atang khan achu azalen ta ti na ni lo re reng tin kan ngai dam ta ka wang khan kan ring hal bur don ti na ni reng min ka thil ruwa ka ring hal bur don ti na lam ni lo reng reng chu ai chuan he ngai dam hian thin lung kha atuam dama tin hun lo la kal tura tan khan fin na te min pe a ke ma ni khak na om te kha a chua zalen zo gani tin ngai dam na hian in thil poi mo de umai chu in pa wana mi ina angai dam ang bok cheu khan mi dang te in ngai dam ve tur ni ti bible a khan kan mu ta ni mi dang te kan ngai dam thele wen thla raw lama kan sang tur te le kan tong trai na nun tur te hi adal tlat thina mi dang te ngai dam na hian pathian ina kan in lei chi na kha adin thar le thina ni chu wang chuan ho u min ichunga thil ati sualte kan chunga thil anti sualte hian ngai dam izir teng u tu mi hring te po hian ngai dam kan ma mo fekani cross khan huat na hian ngai dam na achak zo kani ti kha alo proof tlat to ani chu cross ring tu te chuan midang te kan ngai dam ve tur ani lo don lo mi huat na thin lunga tang khan zalen idu chuan midang te ngai dam ve ro lalpan achua zalen don cheni pathian in malmin som vek ro se amen